Awle hei vawiinah Pu R Lalnunzira Lungmawi ah kawmna hun tha tak mai kan nei leh thei dawn a a lawmawm khawp mai a hei hi a hma khan ka rawn up tawh a mahse engmaw youtube lamah copyright te a awm avang khan min rawn delete sak a chuvang chuan tunah hian kan edit kual vel a ka rawn up tha leh dawn a ni chuan ah ka ngaihthlak hnu a ni ti mai lo a ah khawngaih taka min lo ngaihthlak sak leh hram hram turin a tharin mi khawngaihna kan rawn dil leh a ni e. Aw Pasir i dam maw? Umm dam e. Aw chuan kum engzah ngei ni tawh tunah? Kum 64. A nih chu chuan in engzah vel ngei nih le? Tunah hian in 50 vel chiah chiah kan niang. E a nih chu. Chuan inkhuang khan pawi tlak kham tih vel te kha awm a kha a story hi hriat kan va chak ve enge min hrilh thei ngem? Umm umm nia pawi thlak kham leh Bungpui hi a inzawm tlat a maw? Aw aw. E pawi tlak kham bulah chuan bung a awm tihna a mi? Aw, Bungpui lianpui mai. Mizo tunlai phei chuan Mizo ramah hian a aia Bungpui hi a awm lo. E e a nih chu aw. Pawi thlak kham hi 1850 kuma pawi an thlak vak na kha a nia maw? Aw e a nih chu. A kum hi 1850 kum kha a nia. Aw. Mizo hi hei tunah phei chuan kum 174 na a ni daih tawh a nih chu. Aw aw aw. An buai hma ni maw? Rei ve viau tawh a ni. Ram buai hma ni maw? Aw Mizoram Mizo history ah hianin pawimawh ve deuh ni si hi i ziak hi hlawh lutuk lo va maw? Aw aw. Pa thu hla ah te hian chhuah turin ziak rawh hian ti thin a. Ziak mi hi ka ni lo ka la puitlin thei lo a hei. E a nih chu. Inkhawm nei rawn siam hlauh a Aw. A lawmawm khawp mai. Aw aw. Chuan. Mizo history ah khan Reverend Liangkhaia khan tawi te Phek sawm, aw phek riat, phek sawm, phek riat a maw lek a ni lo, tlar riat a maw lek khan a ziak a maw? Aw aw. Chumi hnuah chuan Major Saibuanga Salvation khan tlemin an ziak tam leh deuh hlek a. Aw aw. Tichuanin kum 2002 khanin kum zana ti mai ang. Kristian awm atanga kum zana kan lawm kum khanin 2002 kum khanin Siro chungnunga Aizawl ami hi Lungmawi khawchhuak a nia Pi Zapuii fapa a nia maw? Chu chuan a rawn ziak ve leh ta, chu chu BCM Souvenir ah hian kan dah ta nghe nghe a maw? Tih chu ziak khi a hlawh lutuk lo ni chu. Nia pawi thlak kham lo inṭan dan hi Lungmawi khua pa ho ka tia an nilum ai khawm khanin khimi vanvate ral Mantaram. Aw Mantaram khi inhre lo maithei a hemi. Vanvate ral khi mi Charzawl kai. Aw Charzawl. Charzawl kai kan tih khilai hmun tha khianin meikhu hi an hmu a maw? Aw aw eng ram nge Charzawl ram chu? Charzawl aw Mantaram chu. Aw aw Mantaram chu. Mantaram chu chunglai chuan Lungsai ram a niang. Aw. Hemi Charzawl hnuai hi ni ta maw? Aw aw. Hei chu hetah Bualpui kawng Ngah kal ta ila sawmi Charzawl peng in tih. Sawlai ki kawna tun hmain lui kal pehna sawmi zawn. Aw aw aw. Khimi hmun tha khianin Lungmawi pa ho khan meikhu nasa deuh khan hmu ni. Aw. Chu chu khatih lai khan Lungmawi khaw awptu kha kawl kawla a nia maw? Aw aw. An lal ve kha. Aw. Chu chuan khitia meikhu awm ringawt chu khanglai khan pawi kha an hlauh kha a ni bawk sia. Aw aw. A ngaih a tha thei lo a chuvang chuan a pasal tha te ho kha a rukin a han tir ta han en thla teh u an tia. Chu chu an han kal an han en thla kha. Halkha pawi ho Zadeng run haw lampang. In run hun lai deuh an maw? Aw, Zadeng run haw lampang kha an nia. Nia, kan inti deuh thut a, heti chu ni lo se hetah lal inchhah chhoh tur pawra te Aw Bualpui khaw lal vai bawi a che maw? Aw aw aw. Khang atanga an sawi pawh kha chak awm viau mahse a tui duh lutuk dawn a. Aw aw. Zateng run hawng lampang lo hahchawl khan lo nia. Aw aw a nih chu. Mi 300 zet khan lo nia maw? E an hmu fuh dawn hle mai chu. Aw an lal kha Thangtianga a nia. Aw. A fapa hi hruai nghe nghe a an tia, fapa neih chun a nia. An lo chhuah dawn hianin a nupui hian a fapa a neih chun kha hruai a phal lo a an ti a maw? Aw aw. Mahse pasal tha Hmingthang inti ve lal ni bawk si kha nia keipuiin a naute a hlauh ngai lo a tia a fapa chu hruai ve ni awm tak a ni. E e e lal chuan maw? Aw khatiang kha an han hmuh tak avang khanin an rawn haw khanin Lungmawi khaw awptu kawl kawla bulah khan an han sawi a ni khan. E chutiang a nih chuan heng lai khua hi chhip phir emaw Lungmawi emaw Bualpui emaw heti min rawn run an tum aniang an tia mi a tir ta a chhip phirah. Chutih lai chuan chhip phir lal kha tlut pawrh a nia maw? Tlut pawrh a hnenah khan an va hrilh ta a ni kha. Sailo lal kha lo ni bawk a, mi fing tak kha lo nia. He eng pawh ni sela thianah lo han siam ula, arva te khai chho ula, sarep te keng chho ula, tichuan thianah siam ulangin tichuan An lung ngam hunah he khua a lo chhuk thla ula, vawk te sial te, bawng te kan tal anga in ti anga. Tichuan chumi chhung zawng chuanin in tinin zu kha tam tawkin lo bilh anga pawi chu zu duh deuh mai an nia tia. Tichuan hmeichhe ho pawhin tuibur lo zu khawl bawk sela. Tichuan an lo chhuk thlak nia in hrai puar anga tichuan zu in kan hrai rui anga tichuan chhip phir atang te Bualpui atang ten pasal tha te nen mi engemaw zat kan rawn phei bawk anga tichuan sai ngho te an rawn an rawn keng dawn a chutiang khatiang chuan in lo ti anga a lo ti a ni tlut pawrah khan. Aw aw. Tichuan a sawi ang chuanin thianah khan an han siam ta. Aw. Arva te an ken chhoh sak a ti khan an ni pawh khan phur khawp mai a. Aw. Lungmawi a chhuk thlak thuai thuai a, vawk satui hang han hawp te chu an lo chak em em mai a an ti a. Tichuan an rawn chhuk thlak hma ni chiah chuan Lungmawi pa ho chu an han kal leh a an ti a. Tichuan chuan han fak ho dawn a Lungmawi pa ho khan in chuan fun a eng e? Chawhmeh in rawn fun an tia pawi ho khan Lungmawi pa ho khan bawkbawn an ti a. Nangni eng e? Chawhmeh in siam ve an tia man ta an ti a. Mahse chuan han fa kha bawk bawn ve ve kha lo nia. Aw aw. Chuvan chuanin man ta tih kha bawk bawn tihna a nia. A nih chu. Chuvan chuan bawk aw bawk bawn leh man ta a lem chuang hleiniam tih tawngkam pawh i chuta tang chuan a lo chhuak a ni en tia. E man ta hming e. Tichuan aw Sipir Lalthlut Pawrana a lo thu rawn ang chuan zu te chuan lo bilh Khawl ta in tin in chu chu an bilh a, tin tuibur te pawh tam tawk an lo khawl ta. Tichuan an ni tiam ni chuan an rawn chhuk thla ta zingah hei hla lo te kha ni ta Lungmawi atang khan maw? A mel zawng kha nia mel nga pawh tling lo vang kha tiang lek kha nia. Tichuan Lungmawi chu An rawn lut ta, an lal tlut pawrha kha a fapa nen hruaiin Lungmawi khaw lal kawl kawle in chu pang ding nghal a tia a inhro sa khawp mai a an tia, an lal tlut pawrha chu. A rawn thleng hlim khan khawi atanga sial nge an rawn kai an hre lo a, se chal ang reng deuh mai khan rawn kai thla a. Kawl kawlh i sial hian ka sial hi a sik vaih chuan ka ngul hnamin a nghawngah ka tan ang te kha ti a an ti a maw? A inhrosa vel a ni maw chu pawh? Nia inhrosa chem chem silai te khan nei tha maw? Silai pawh khang laia silai awl an tha zet te kha keng ni awm tak a ni. A hlauhawm tur hle mai hi chu. Aw ruai te khan an cheh pui a ti khan Zu te chuan lo zuk ta. Kha tih lai khan chhip phir leh bualpui atang khan mi engemaw zat kha an rawn kal a tih der nan khan changel changel laimu kha engemaw zat kha an thle a an tia sai ngho ni awm tak khan chuan thul te aw tih der nan khan an tia maw thul te an rawn phur a ti khan thul ah te khan sai ngho kha tichuan kawl kawla chuan duhkhawpui tlang sangah khanin an pawi Lalthang hnianga chu a chuanpui a sawl e. I thil tur chu sawn rawn phurh tak sawn tia a thenin thul an rawn phur a thenin changel no chu saiho ni awm tak khan rawn phur a a a hlim em em mai a an ti. Mahse tikhan zu khan lo duh bawk chiah zu khan chhawp reng a khan pawi ho in turah khanin tuibur te khan lo pawlh ni awm tak a ni. Eh, an ruih sualna tur ang deuh a ni maw? Aw, an ruih sualna tur a chawfak hun velah hi chuanin ah an tha tawh khawp mai a an tia. A nih chu. Tikhan tlai a lo nih khanin mahni thlen in tur theuhah khanin an hruai haw hlawm ta. Aw. Tikhan an zu in khan tur ta lo tuibur pawl an nih tak avang khan an muhil ta vek mai a an ti. Khami hlan khanin an CP Lalhlut Purana thu rawn ang khan an silai kuah khan tui an thun sak ta vek a ni. Aw, a puah theih lohna turin maw? Aw, a puah theih lohna tur khan. Tichuanin zan Zan lai dar 12 velah Lal Darkuang vuak ri ka ning a, chutah chuan mahni nikhual theuh te thah tur tih kha a ni ta maw? Tichuan Sawlam atanga lo kal ho pasal tha pawh zan thim hlimah khan an rawn thleng phei ta daiah an awm ta a. Tichuan, Lungmawi khaw hotu Kawl Kawle inah chuan Lal leh a fapa chu an thleng ta a. Tichuan, zu ten in nasat avang khan an mut a chhuak bawk si an ti a. Tichuan, Kawl Kawla chuanin zan la mahni mikhual tleuh thah tur a nih avang khan Lal ngei a kha thah a tum a. Puan dum hi a sin tir a ni awm e. Mahse, a lo a lo riau an tia maw? Chuan an mut hlan khan a puan sin chu a phawk a, a fapa zawk a sin tir a an tia. Tichuan a zan lai a lo nih khan Kawl kawlha chu dim tein a tho ta a, banglaia fei chiah kha an phawi a. Puan dum sin zawk a chu zu chhun ta a ni. A zu chhun tlang ta hrawih mai a, tikhan a au nghal ta a. Khawi a lal thang aw thang hniang a ka that e a an ti a. Kha tih ve leh khanin in danga mi zawng zawng kha mahni mikhual theuh kha Chem neiin chemin an tia, fei neiin tiang khan hreipui te nen khan an bei ta an tia maw? Aw aw. Chu chu mahse Lal zawk kha kha lo ni aw zawng lo fapa kha lo nia. A nih chu. Lalpa chu rawn tho a. Kawl kawlh thang hian a i that lo ve. A ti a silai chu chuh ta ti. Mahse, ka an tum a, a silai, an silai kuah khan tui an lo thun vek bawk sia. A puak, a puak thei ta si lo a maw? Tichuan kawmchar ah Mau kawngkhar mai mai kha ni hek. Kawngkarah chuan zuan thlak tum chuan a zuang thei ta. Kawngkhar chu a aw kawngkhar kha tlawh thla an ti maw? A ni lah pasal tha pachak Lungmawi khaw hotu kawl kawla lah pachak a sawi kha ni sia. A hren rengah khan a va man hman ni awm tak a ni. E a ni chu. A hren rengah khan a va man hman a an ti a, chu chu a ni chak bawk sia an chak ve ve sia. A bung ta hmawk a an ti a. An chak hle dawn em chutiang hren peng han in. Kawl kawla pawh chu tikhan hren peng pawh nei ta lo khan saruak khan a tlan chhuak ta an ti a. Khami kum khan Lungmawi khua hian tuna Perduai ram kan tih Pangzawl lampang hi an neih kum a nia maw? Chutah chuan Lungmawi pa a hming pawh hi an sawi tawh an hre tawh bik lo a le. Nu ho khan zing buan phur a. Khami haw lam khan an rawn tawk a, pathum chiah an lalpa leh midang pahnih chiah an tlan chhuak a nih chu. E, an that nasa hle maw chu. Hmanhmawh em em hian an rawn tlan thla a. Engtin mah min pawn ti lo, inkhua ten min tlaih an chiah. Hmanhmawh em em hian an tla nge an tia maw? Thinrim dawn hle maw chu. Nia. Chuan pa pakhat hi zing buh phur kha lo awm ve Lungmawi pa kha. A han hawng kha a nupui khan milu te an ai dawn a, nangin milu ken tur i nei ve dawn si lo a. Saw luh ka pui a saw, pa pui a ka khuh saw. Papuiin ka khuh saw ti a an ti a. An pa lak turin a bu ve A bu phur chu a va bun a. Papui chhunga an nuin a pawite a lo hum ve lo khua chu a va chhun hlum ve ta e te an ti a maw? An nih chu. Chu chu Phum cheng ta lo, phum sen ngaihna kha awm ta si lo va. Chumi avang chuanin helai lung tawhah hian an paih ta a. An thah lem lo kha engemaw zat kha an man bawk a. Chung ho phei chu tihlum tawh kher lo khanin an hnung khan khir a, a nung chungin an an paih liam te an tia maw? Aw, pawh tlak kha kha man chuan maw? Aw, chu chu chuvang chuanin a hming atan hian pawi thlak kham kha an lo buah ta kha lo nia maw? Aw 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 nih chu. Chu chu Sihphir lal Sihphir lal hlut pawrh a awp vek kha la nia Bualpui te lungmawi te pawh kha maw? Ka tih hun lai khan chuvang chuan Sihphir lal hlut pawrh a khan khatia pawi khatiang zo zai mai an han that pawi an han hneh ta kha a lawmawm em mai an tia ruai te theh sak a. Tichuan khami hriat reng nan khan tiin hemi pawi thlak kham bulah hian Bungpui leh Ṭialret kha an phun ta a ni. Ṭialreta hi hemi lungmawi kan kai leh hnu 75 kum vel khanin a ṭialret zawk a kha ti ta lo a maw? Chu chu pawi thlak kham lo chhuah dan hi nia. Tichuan pawi Lalpa Thanghianga chu tikhan a tlan chho ta zel a khitah khawhri lam atang hian a kal chho a an ti a. Tilai khua kha kan theihnghilh tak rawk che a ruat thari te khua kha. Aithur. Aithur. Khi a kal tel ta ei chhur zawnah khan tui kha lo lian a an ti a. Mahse a lo in fit viau aniang. Lungpui awmna likuang zim lai atang khan a zuang kai an ti a maw? Chuvang chuan anni pawh khian tun thleng khianin Thanghianga per kai li an tih kha an lo la nei ve maw? E, a nih chu aw. Tichuanin an haw chho kha friend peng pawh nei tawh lo khan an khua chu han thleng a, an nu khanin. A lo hmu ni awm e. Khawngaih fapa tia e Lusei hovin an that a tia. Mipa pawh i ni lo a nih chu. A tia inchhung a va tlan lut a pawnfen a va la a. Kha pawnfen hi feng rawh. Ka fapa ang chiah kha ka hmuh leh hma loh chu ka bulah pawh i mu lo vang a ti e an tia. A tlawm thlak ve. Lal berin a pawnfen feng ta chu lal zah thup nan an tia. A pasal tha te a khawnbawl ho zawng zawng pawhin pawnfen an feng vek e te an tia. A ni mai chu. Chu chu pawh thla kham lo chhuah danah kha chu a ni mai. Umm. Chuan kha mi i an sawi zel dan ah hian kha khawnglung an run chhan te pawh kha a ni e ti kha an tia kha kha. Nia, kha nen khan inzawm deuhna neiin an an ngai a, tun hma deuh khan. Chu pawh ka rilru hian ka ngaihven deuh hlek a. Thanghianga tlan chhuak tur khan Kawlkawla hnenah khanin kan rawn lian leh ang a ti a. Chuvang chuan Lungmawi khua pawh khan an hlau va, an rawn len leh hlau avang khan Lungmawi khan chhuahsan ta hemi hmun hlui an tih hi an chhuahsan ta a ni an ti a. Marawh chu rawn run leh tura an rawn kal khanin Lungmawi khan lo awm tak loh avangin Khawnglung khan run ta a ni tih te kha Aw kha kha. Tih kha chuan a awm a maw? Aw nia kha kha a story kha sawi deuh kha a ni khan din a maw? Amarawh chu hei mi khaw souvenir hrang hrang hi ka chhiar a, a dik a dik zawk hi ka hre chiah lo a maw? Aw aw. Rawn len leh kha chuan lo tum ngei mai a. Aw. Marawh chu Khawngbawk lal. Aw. Chumi Khawngbawk lal khanin An lo kal a ni tih a hriat khanin ṭan kha a lo la a an ti a. Aw aw. An lo dang deuh i ti mai ang hmun hrang hrangah khan mei chen bet a ti khan inhlat pui puiin ti khan kha khan rawn hmu e khai Lusei ho lal chu an lo inpun khawm a nih hi. Chuvang chuanin a Kal mai ila kan ngam chuang lo ang an pian let reh tih te kha awm bawk a maw? Aw aw aw. Chuvang chuanin helai hi a dik chiah hi hriat a har khawp mai. Umm. Kha vel kha enge kan lo hriat ve deuh dan ti tawh mai ang maw? A nih deuh vang khan kan sawi deuh mawle. Nia, midang pawh hian an sawi tho. Helam chhuttu enge maw Mizo history atanga Chhui zawn chu tam tak hian awm ve tho a maw? Aw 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 a ni. Ka tiang chi kha a nia chu chu pawi thlak kham lo chhuah dana kha chu ni tlangpui deuh mai. Aw a ni tak chu aw le. Aw kan duh tawk hrih mai dawn mi? Aw aw le aw le. Inkawmna hun tha min siam a kan lawm lutuk aw. Aw keipawh ka lawm lutuk e. Aw aw le aw le.